thiam hi atlem ve sia ti ngai na ka shelawa soidu ka nei ve box sia ti hang kan ti ta pa min lo she thiam don nya u tuna hian ka channel hi min lo lut saka kalom em a chuti rual chuan family videos te le photos te da that na tura ta na ka siamania ka thil post te po ho in lo ti viau me the ni a me ro chu chung ang huna te po chuan ho in ti deuh kha chuan in lo et lo me anga mu no min ti zong te alo amani chuan min lo in sak dot nya o content tour zong kwal chiam man kha ka ni box si lawa kala chang cheve dewa om angang te min lo en sakhi kalom tok e me mani ti kha karon sei ma chadu ni